aizola piang kania seilen ro seilian man talawani kapa hi aizola omania kanuero champhai district lamani thung kanu le pa te hi khosandaya omni ve ma se kanu hinar sani wangin mun sang sang thokkuala aum thina wangin kapa nen hian ani tonga anin nei ta hialani anin nei tanga hun rei lo te a kanu chuan min pa in pathian khong ina zara dam takin kut ke kim nein karon piang chuak ve a kumni nu vela ka changchia ka naw ni turin kanu le pa te chuan fapa tuam takan nei le a ti chuan unaw pahni nin kan chung kwa chu pali kan lo ni ve ta ni chu soito angkhan kanu hi staff narsania kapairo sarkar department pakhata driver na thok ve thin kumruk mi vel kanin kapa chuan kanu chu uire sanin sajumei do sanin chutia kapa ber min chu san ta ka chuan kanu po sarkara thona te chuan transfer dealin mizoram khosak mun sang sanga post kwal lein kan una chun min tul pui ta ni kapi le pu kanu nu le pa te chu belin keini una po chu kapi le pu en kol seilen kan ni to zok ma ni a toy zogin soi tamai la kanu chu thingtlang kho sang sanga PHC le hospital a te chuan a post kwal thina keini una kan latet ema wangin kapi le pu te pula chuan kan om deuh chot renga kanu le pa te in nei la hian aizola school ka kal ve tran mana KG1 chu ka lut ve manani kapi le pu te omna champhaya chuan kan unaw po chu school te kal vein bul kan tran chho ve a kapu hi supply officer thok ve ni wangin chung ko har satak phei chu kan ni lo kanu chu an thona tangin cholan e piangin kapi le pu te pula chu na ron ho ve thina a hun la chon panei lo e ti lo chuan kan lim ve thin le mai hun local zela kapu chuan natlok na po nei loin sangni pasari kum chuan min boral santa kan khuwa harin kan ngai thei thin khop mai kapi ho chuan kaputea kanu unaw heng lai hin puila nei lowa kan cheng ho vea kapi lunglen thei zia po kala hre pharuai roi mai kanu chuan pasal dang min nei san mai lovin kan unaw ta chuan thei top chuin na thok thina school chol kan nei chang te hian anna thona huna te chuan min roi ve thin quarter che to lamte alo ni thina zan kan ria te chuan a ruk chuan ka hlau ru thei le ka naw mi pairo alano pangdeu poka mi pano pang harwang takani ve wangin khoi mun po hi nuamati vek zel mai ani kanu po an thona tangin transfer order te amua ina tanga tho theite ni ve to wang chuan kanu le ka pi ho chuan kan khosa ve zela kan limin tu dang ma kan ngai big lo han le lokila khatia kanu le panin then nu tang khan ka pa te nen hian karin bengai ta mi lova kanu ne na in biak zui po ka hrengai lo a chanchin kan thria dana chuan awi re na nu ni lo nu pui dang nei lein chung ko thata ka tin ti ero kan thria khatia kanu le panin then nu khan ka pa chu min lo biak ve te po tum thina ni ome ma se kanu ril runa le hreom ti lu tuk thinin ka pa te lam hnai reng hi min biak tira min mel riat tir hi atum ngai lo ni chu tiang ani wang chuan tlema kan len deuh nu thleng poin ka pa te lam reng hi tu ma kan hrelawa an ni pon ka ui ka artin miron ngai ven zui vak lem lo kapi hi sum dong thina nia mi tai ma anula lai tang to mani tho chu ei tum tlat mi ni afa te kanu unaw te lampo hian an chhun viau pon ka ria kanu te unaw hi panga nia pakhat boral toin kanu te ro chuan aizola pasal fanaw nein anin beng bel vea abak zong chu kan kholaman om vekani tleirol nun te kan mang chho vea tunge ipa khonge ipa tia zona min zot tu kan tong chho ve ta nak naka aruk tak chuan hreom kan ti ve thin unaw khop mai kanaw pon kanu le kapi ta chu azot ve thin social media te kan khoi chho ve tana tin kumla ma po kan lo upa ve so tin mani aizol kal ve zeu te po alo ngai chang te alo om chho ve ta zela kanu te in hi kan thlen na berle kanin nga na per thin ani kanu te hne na tang chuan kapa te lam chanchin te kan re chho ve zela kapa farnu te kani te nen po chuan kanin me khriat chho ve tan ta mobile phone te kan nei chho ve a chanchin te po kanin ril pop ve ta zeu zewa kapa ta ke ro chu kan lai re po chi alo huna kal zela zirna lama po kan unaw chu kan ti thei chho viawa ke ngei po college sial ka lo rap ve don tareng mai college kal tur chuan ka in buat saya kapi le kan u chuan aizol lam zir zom tur min tu pui le a kapi le kan u chu ngai viau mai la om sang tur chuan kan khuwa chu ka vai liam ve tareng mai aizol a chuan kan u te ina bok in hatin
college first day te po karap chho ve ta thian thar te tongin anuam po ka te chho ve viawa amai ro chu pi le pu te bula sei liana in chil top kani na chu alo lang le thina ka pi chu ka ngai thei em ema kanu po zantin mai hian phone calling ka pe fo thin kanu te ten hena tang chuan tharuk don college kala ka nu chuan private girls hostel lam chu ka mel ru ve tan ta ka thian te po nom ve nu la wang chuan ve ka chak thina tin kanu te hi apasal chung ko ta ne na khosan ni wang hian in thlurun ruk na te ka nei ve thin ti chuan kanu te in tang chuan meche hostel lama chuan ka in son ve ta roya college exam te sovin kan kholama christmas mang tur chuan ko ho ve ta wanga tleirol in ti nulat kan khiat chhotan vel lai te ni poka ngai zong te pok an thre sowa min lo ngai zong tu te pok an nei chho ve ta noka tum khat chu kan veng sunday school a po kan local pui ve thin kumlama po kan rual pui ve deuh tur rem ruat a hian facebook atangin mirun belol maya a profile picture te ke en chuan ka hre thei ngal maya zan rei tak thleng in bia in karin mang tha thei ta ra mani atu ka tang chuan ka in pe chho zela number te in pe in karlawa kan in ngai zong chu ni ta der mai chung ko ho sa ve tak fa pamal ni in ani po kolkata college kal tura chuk thalim hlolania christmas chol manga aron ho chho ve lai thawani veng khat kan ni wang chuan in hresa lu tuk lo mai la hanin hriat chho vel te po ol sam deuh kapi le kanu te omlai po chuan aron leng ve ta fowa tleirol te lan mai la ngai zong nei rual chu kan i chho ve to tho mai christmas roi the tur chuan kan kal hova roi the zo lama te chuan mun theng thanuam jok pan te chuan kan leng chuak ve a kan hlim ve khop mai christmas le kum thar bo rok te chu azova mani zirna lampan chuan kan han liam le ta sang sanga keini pani ngei po chu kan in liam san le ta wang mai kan lunga leng dunin kan in ngai thei khop mai chhun lama class te kalin zan lam hun ola chuan kan in bevezia chutinga kan hlim viau lai chuan aizola class 12 zirlai abial nu hlui nena an la in biak that thu ka hriat chuan min tina hle maya ala ka tanga in thir film chu ka tum ta burani chan le wang eng ma hril lovin ka re san ta daya call le message te po chang du lovin ko san ta rei lo te hnuwa chuan kanin tha then chu ani ta der mai hun le ni te an ral zela ka pi le ka nu te nen po chuan chanchin te in hrilin a khat tokin ka in beranga chuti aizola ve tarang chu ka pa te lama ka chung te nen po chuan a ma tanga loin be ve zo zo thin ta na chu leng tur te choi tur te chuan min som ve ta fowa ka pa ngei po chuan a number atangin miron call ve zeu zeu ta mai kan nuero eng ma ka hril ngai lo ni khat chu class kan bang ka phur thu chuan ka pa te na zuk leng ve chu ka chak ta thlat maya ka pa hi aruk tak chuan ko hothin ti chuan ka in siama ka pa te veng lampan chuan taxi in ka kal ta wanga ka phur ru phian bok ka pa chu ka mu chak hrim hrim awangin aruk tak chuan ka hlimani an veng context stana chuan ka pa chuan min lo changa anin lam chu kan pana in la lo pon lo nei thain anin chung te chu alo nuam phian mai ka thut fel nu chuan school no pangron bang mi pano pangron tlan lut ter ka mu chu ka pa fa ni ka ring thiam mal maya bedroom lama tang nu leitling le mani in zowa mel purun chuakin ron chuapa i lo lenga ni mo min ti pa min mel de urun ne ka hriat chu ka nu ron ngei chu lo ni o lenge tin nui sang chung alo chhon pa chuan ka pa chuan in thlrun mel tak hian ma mate u ni hi alo tingal thuai poka ka nu ron chuan min lom vak lo ni ti a hoi her le che sia tang chuan ka man thiam ngal mai thingpui ta ka in ro in lum ro ti pa chuan a fanu upazok chu in chunglama kai chho pain lekha zir ro homework te nem atipa ka pa chuan chota eila min te ve bok tak na in chung pui no mit mei chu avenga ni ti hai rual ani lo ka pa u naute kani te le ka pate te ho chu in then om nai te lo om ni wang chuan ka pa chuan min ruai kualin min lo lom thiam hlom hle maya zak viawe ti lo chuan anuam ve fu tho mai chutia ka tlo kual nu chuan hozai rel tumin ka pa te in lambok chu ka lut koi le a kanu hron chuan e rong lo bolin dokana lo thua ka pa in pocket money tan cheng sang khat min pek lai chuan an har sat thu le no pang fi to zia thu te alo soi ve poka ngor nga poisa ka lak lai chuan mami ron leng tam vak lo la thang min ti kher chu karil ru ti phuzuk thei zak boxi thinrim boxi chuan kan hostel lam chu ka pan tawang wanga chu tiang ang nei nuai chu ka pa te lam nen kan ni wang chuan
กันอินกุ้งไก่นาทุกแต่เชียมไทยเราก็ป้าเห็นพ่อชวนจุมินีจังชวนกันอินเบลตามีละฟ้าอันนุปุยนาฟุยนี่แต่ปอกริงตินเล่นน่วยเทปอเจ้ากันนี่วางพ่อชวนอินไงนัดทารวิวพ่อจูหาร์สเวบกันนี่หุ่นกัลเจล่าจันขัดจูกันนัวปุ่มมันทุดมายาดำโดยอินลำเฮียลันปันผูจูกระเตมายาก็มิดสุดไทยเฮียลันนี่จันดาร์สวมประคัดเวลนี่ตัววางชวนก็อมนาจังชวนตีไทยฟักกันในเลี้ยมละฟ้าก็จงใจยาก็มุฮิลไทยละวะอาคาตกินจันเชนก็โจดงาจิงขวดจูอาลาวาร์เวไม่ปกะคลาสกัลตัวก็สวนหูชวนก็นุอินส่วนละมาปันตากเจละวางินไอโซลละมาอนนพุทธลากไงทูจูก็ช่วงเต้นละมาจังชวนเสียตีร์กันเนี่ยตีไทยกันในเราเอ็มวางินริลรุเชอมตักชวนคลาสซูก็ชุดล้วนเฟียคลาสปานาโฮสเทลก็จลขมวนเฟนหูชวนจันเรียตะเกียฮอสพิทอลละมาชวนอันเราเห็นหุ่นหากินกับเราวัตถุวะเรื่องเราเต้นหัวกันหูจูอันนนเห็นปุยะemergency ใจงาลนี่ถ้าตักเล่หลอดลิงตักินันใจอย่างชุดเดียริลรุนวมตักก็หาลายชวนอัตโตยโซกินสวยตามไม่ละกันนูจุดชันพันนี่โตเราทุ่มินเรียดตีระอมไงน่าเร่งกระเทเราอารวงชุรำหนุนละมาเรื่องเราเตี้ยจลปุยนินกันขลัมชุปันปุยนี่ยกันนูจุดหาเลียมฮาร์ซากติตักเซ็ตกันนัวนี่ไม่ปากะกับปานี่โฟมากันอูนาวตานชุนอินหานักกุลปุยตักไม่วันนี่หุ่นนักเจละเกี่ยวชวนเบียเตกสูเวตากับปีเล็กกันเอามีปาเนนเจ้าว่าอมกันนี่ตากับฝังชวนกันขั้วฮารินกันนูกันไงนัชุนนี้ตินเฮียนจวนนี่เป็นกันชินกันนุนมินโบเราสันตากับจังชวนกับปีเนนเฮียนกันอินซุยชะตาอากาศนับปีงอากาศเวินทิลกันติดูนะเอ็งกิมไม่ฮีกันอินทิลปอนี่เปรมาจุดที่กันโคลมากันอมเลตาจูอามากับเปียลปาเนนปกคานกันอินตงเฉาเลยเวงขัดอมเลขาโตก็หันอินหูตักเจ้าว่าชวนอินไงนัดเล่ปอลเอาสัมเพียนไม่บ่รวกชัดกันในลายเมฆชวนสิลงละมามาสเตอร์ดีกรีจิรซอมเล่ตูรินกัลยิมสันเล่ตากันอุเตยเตกับพุเตเตละมินจิรซอมเล่ตูรามินเงินทัดฟังอินก็ซอมเล่นี่ที่ชวนก็จิรนจูทลวงตะกินก็ซอมเฟลาน้ำดังเชียนเนียวปกต้องโชว์เวียกันนูทุ่มินขิลตะจูกับวงรังเชียนกับปีเนนกันอินเบรงาอาจารย์เพชวนฟอนจังเทียนมินนตรงไกลสักฟูเชียนมีรามาช่วงแต่หมู่ละวะอมตันนาจูเบียร์หันนี่นาหันรุยไม่แต่จูกระทัดเฉาเวตเอเมมาอาชาลาวติกระดังจุงอินกะลุงเล้งอินเนมนานติจูชวนละมามังอินเฮตียงลำฮีกะจิงเฉาตะเลนี่เฮงลายเฮียนกับเบียร์ปานนี้ก็สวยตักเนินคานกันอินเชนเฟลเลโตกะลุงเล้งโคฮาร์จวนเชียนรังกบชวินเมียปาอินเชียนกังอาเวเอเมมากันกล้าสาชวนชิมลำมีเกยปอยอินเมลทาเลเฟลกัดเอเมเมนชวนอินตงอินนี่ตินจันตินหุ่นกันมังดุนตาฮีอันนี้งดไม่ก็เทียนเช่นขัดเตนูปานิสีเหลามาเสเจงดูนานูปังไม่ขสากันเครียดเละกันหมูตะชวนเจนดุนเวไม่จากนะมินเปฟว่ามาเสเกยโฮสเทลอมกันนี้วางินเละกับเบียลปัทหารจุมันยาอินลัวซานียอามาจุฟินเวไม่ตูร์ปนไว้ตั้มตักมินส้มฟ้ามาเสจุงเอ็มจูก็หวยเส้นนะเฮียนังอำโลนี่ก็ติเวททุ่งเชนมาเสเจงดุนเหลาไม่ละคลาสกันละวะอินลัวหันขสักดุนตะจุกันในตาฟ้าอามาฮิกดูเอมาฟังเละกับมังไอเอมาฟังเฮียนอาตานโปเฮียนกันอินพัลนิเบรินกันอินทัชินจุดที่กุมขัดต้นกันอินซุยตากเรื่องอาชวนกันอินการานเนื้ออารมณ์จันตาตินอามาฮิอัลลักรูพีนะนำตั้งอาปองไอซองตูอันไอรูเวฟติกเรียหันอินฮาวินหันทินริมดูนวิวชินไม่ละอาโตป่าชวนกันอินซุยเละเงี้ยชินะเอ็งมาป่วยสักในเหล่านี้อมตักกันขสักดุนฟนูชวนจันขัดจุดทินริมตักินกันอินฮาวาตรงกำบอลโหลตักเตเลตรงกำเชตินแรงนี่ดังอากาศเพียนไงเราแต่เช่นชวนมินตรงคุมินกุดมินทักตาจุดจังชวนกันอินเช่นเลนซุยตานี่หุ่นไรตักเราอินกบโตกันนี่ฝังชวนกันลุงเลงินกังไงไทยแม่มายามาเสกันอินการเริ่มโตโดนเราติกเรียตฝังชวนตดรามกระตุ้มลุยทีนมาเสตุนเช่งเฮียนก็ถิ่นลุงอาชวนอะไรที่ไทยเฮาเราการเราว่าก็สิรไลแต่สุกเสาเวตามายากันโคลัมบกปันชวนสุโมอินกับบุงรวนเนชวนกันเยี่ยมชาวเวเลตาดำตะกินกันขัวจุกัดเฮงะกับปีเล็กกันเอาชวนกันขัวชาวเวเลกันโคลมากันอินปุยชวนกันอินเบงเบลเวเลจันตากุมตั้มตักโตเรากันอีวังปอชวนเมลเรียดเราเลมินเชเอ็มเราตูปอชูอันกัดเวนกะนี่ตินหุ่นหันมันเวตากะชวนเมลเรียดทาร์ตจูกับตงชาวเวเซละอัดจูลอังตจูอินละมาทกินมันรำจานเพียงตะชวนเกจีปีละมาเลก็ทันคอมปังไงตะชวนกับเตลชาวเวเซละมาเส
pathiana limna le lomna tak tak kala nei lo mizo kan nianga kan society na kentel heng ke trip zan in khom sunday soma in khom ang chia hian a mingin ka tel ve mai thina ni thian ka ngai na emema ka pi ai ma po chuan ka thian te bulom chu ka thlang jok ta fo mai heti la hian ka pi hian ka om dan hi a thiam lo fo thin mangmin tilu tuk hi a tong tai le top zel ka nu boral nu tang phei ka chuan pathian laka ka vui rang thin van duai bik riawa in ngai na te ka nga em thina ka nun hi a ha in limna azong ni ber hian ka thin ka pa te nen la in biak pole tikni reng kan nei tangai lo in khelo ang mak kan ni wang chuan eng chan chin ma hi kan in thre pop to lova ka pa ka han dem vong chang ka nei thin hun te kal zela a ma ka soi kan kholama ka pial pa tleirol tira ka ngai zong po kha kalkata tangin master degree ron zirzovin kan kholama ron omvele a khat to ka ni mule zeu thina wang chuan huwa chapa in biak zeu chang te kan nei le tha kan kholama dun ve kan ni wang chuan kan in ngai zong kulmuk ang reng hle mai kan ina te chuan regular takin ron leng thin ka pi le ka naw mi pa nen chawa kan ni wang hian kan lang zo te chiam lo in kop deuh chot kan ni ta ka wang po chuan a ma in ngai zong thin kan ni ti thengai lo te phei chuan min fiam na sa thin khop mai ke po phak ang tok na te thok so vein NGO pakhata ka thok ve a chumi pa chuan ka pute te nu pasum don na chu online shopping angin ka kalpuya mun thang bungro cha te chu ka deliver kualin nalam nen mani to ka buai ve thin le a zan hun ola te chuan ka pi nen in komin kan ti dun ve na sa thin le ni ka thian pa po chu an chung ko sum don na lam buai puin a buai ve le thina a mang min karin mu regular thei ta lo kar to pate han len chu dun ve zeu kan nei ti bak chu karin mu thaman bik lowa keipo in chung kho saklam buai nen ka form kem ve ta ka ka wang chuan tun malam angin hun ol po ka nei thei ta me ulo pathian zara ka pi hi mirsel ve tak me nia dam lo le in social na nei ka hrengai lo ka pi le ka naw nen chuan dam chung ni ta kan share chho ve zela ka naw po chu dai ta training ve in malam huna ta na in buat sai ve na sa hle bukani ka naw hi mi pa ta na chu zurim han nam ve chang te hi anei ve fowa ka pi riat lo hian a rukin ka zil ve mal thin tin mei thai pitar ringotin a en kol kan ni wang chuan khotla nga le ko hana poni se mi en hiam ne deu so nia in ngai chang te hi ka nei tam thin chung te wang po chuan ko hana hanin man ve view te po chu ka in kil toi pha ve fo thin zan lama hian ka pi hi biak ina tong trai thina tu ma riat lo hian ama in biak in lam chu pan fo thin a chang chun han zui ve chang te po ka nei zeu chunga chuan kan chung ko tan a bikin kan unaw tan hian a tong trai na sa thin me mani lim taka ka thian pa ka pial pa nen po kan omreng lain aizol lama a thian nu le khazira aum pui thin nu a rai thu chu midang ka tangin ka hreta tlat mai chu mi zan chuan phone call le text message a biak ka tum chuan switch off in ti tlat awangin ka be thei ta reng lo maya karil ru ha in om ngai na reng ka hrelo chutia re tak fang nu chuan aizol lama lo zuk chukin a fa pai na nu chu a lo zuk ru dai chunin chu mi tum chuan ka van na tak a chung te mi pa ngai an ni wangin no pangti farha chu du lowin in nei tir ngei chu an lo tum rana palai te tirin in nei hun le ni tur te chu an real thuta a toy zongin karil ruana ema ka trap san tin ani per ka pi chuan min hnem ve mal thina ka tan hi chuan ka pi thuka lu hi khowela hinan om kher lovang ka lung ngai na le limna zonga ming trom pui tu ni chu tatang chuan ka thian pa nen chuan chatuana in then hlen to turin kanin mang tha ta ni chu in nei ni ta chuan khodur khup kara lusuna wanga thinlung na taka room vong ang mai hian kanun kha omani hun le ni ta chu ral zela lockdown te ron ni sofa mani in luma hun tam jok kan manga kanun hian pathiana beiseina anei ti hi ka ria ma se eng tianga pathian lam hoi tur nge eng tianga malam pan tur nge ni ti ero ka thui lo hle mai crusade te chu tv atangin ka lo thira tin youtube lama po sarmun te chu ka ngai thana sa maya pathiana tui halna na sa tak ka nei ni ti ka in ria kapi nen chun biakina zan rei to taka ta hian tong trai turin kan kal thina chung te chuan kanuna chomin pathian lam na sa takin min hai tira ka phak ang tok le ka thei ang tok chuan pathian lam hi ka hoin ama hi ka auve ni ber hian ka in ria khowela ka hlimna te chu lak sakin ka oma ka beidongin ring nun hi harsa ka van ti ve thin tak ka in ha na le
beisei na om chun chu kapi min hmangai tu chau chu ani ka ti hial thin pathian laka vuile phun noina hlirin ka hun ka hmanga ma se engma hian min ti eng thol zo lo ni perin ka hria boruak te tle min ron zia chowa in khom te po chun lama chuan arem chhole ta ni khat chu KTP buat sain bethel nei ni dor ani ti ka hria kalve ka cha kher mai ma se KTP a chun mi nei nung le thil ti thei zok ma ni to ka mi tha le fel tak tak te an ni ka rin thin hloma wangin an zinga tel chu ka zakin mani in sitna wang chun kal lo mai chu ka du ni ma se makde umain KTP kan group leader ami mal takpua ka mer hiat ve te umai hian WhatsApp a minon biain betherakal turchun minon som ve lol maya tun thleng hian makpok alati a ma zonga WhatsApp ti vela min som ngai mi lo khani phure me min ka kalve chak thu te chu kalo hril ngal mol mola ti chuan ka kalve tange ya bethel chu nein mani in fian rial hun te chu kan manga ti chuan kai po Bible te chiarin tong trai na te ka manga ka tong trai lai chuan mak tak mai hian pathian ta na in hlan na ti hi ka ril ruwa ron lang tlut tlut maya sual via ve ti lo chuan pathian in aw min riat tir ve du ni chu Bible ka kewa kan taksa in hlan tur min du thu le mani tai ni lawa man le in ni ti chu ka zuk ke fu ni chu ka tong trai lai ka ril ruwa ron lang ang chi chi Bible kan ke fu ni chu mak ka van ti tak em pathian ta na in hlana in pumpek vek chu ka duin ka tum heta fian rial tong trai na te kan nei zowa sharing hun te kan mang chun zoma karin dan le ka ngai dan ang kha alo ni lo ji ka heta tu te mai po chuan fel vek maya min bia in min kom tlang nel tum chuan thei to pan chuan ni per hian ka hria atira ka ril ru chu min thlak sak chiang kher mai thian tha tak tak tura pathian min lo pek te kan lo ni lockdown te la ni wangin duangin ko than activity sa te atel thei lova ma se online in khoma te chuan thei to pin ka in khom ve thina ka lok pui ve thin khop mai ka bial palhui nen po chuan veng khata na na chu hanin mu ve chang te alo om lo thei lova lungero leng ve thei thin khop mai lockdown na wangin hun eng mo chen kan in khung nuwa tle min boruak te po ji chhole ta sarkar pon SOP zom chungin kan nun phung te chu a herrem chho ve hret theta ke ngei po ka thona NGO lama ka na te chu tho chun zom ve lein hun le ni te chu ka chiar ve zela ka pi nen po chuan kan thei angangin in lama na thukin kan boi ve em thrina tum kha chu ka thona NGO a an board member pakhat ko ran upa hian kan office a devotion minon man puin chumini chuan Uttar Pradesh a mun pakhat ram thim tak maya thoktuan ma mo thu le hemi ta na missionary an mo zia thu aron soilang tela a soilai chun karil ruwa engma ala thoklem lo ti chuan kan na te kan banga in lama kan honga zana ka pi nen bok chuan biak in lampanin kan tong trai le ta chutia kan tong trai zo in lama kan ho chu mut ma in Bible te chiara ko mek lai chuan vo in lama kan devotion man laya kan upa pakhatin missionary an ma mo thu a soi khan karil ruwa ne hle a ka ngai tu azuya karil ruwa chon om tut tut nim per hian ka hria ka zan mu te chu thil dang reng hi alu thei to lo karil ruwa chon a cham reng maya ka tlai war lo choni per mai jing kan thowa ka ngai tu loi mo ka ti lai point karil ruwa aron rinon le thin chuna office kalin hun ka mang le tho pui te bula po soi ringam lo chuan ril ruin ka vei em loisi ti chuan kan hoa zana lo ni le ka pi nen bok biak in lampanin kan kal le in kho mala thei si lawa tong trai tura ka pi kal thina wangin ka zui ve mai thin chau khania chumi zana ka tong trai mol mol lai chuan pathian o chiang tak mai hian ka theta thlat maya ka pi tong trai zo ve le chuan ka ril ru mang chu ka hrilta makati hle mai I ho phei pho tang min tia in lama chuan kan ho phei ta engma soi zui thei lo ni perin ka hria engma soi zui ta lo chuan kan muta ka pi nen hian kan mu dun thina ni ka mut muna chuan kai ngai to zui tarang maya ka pi ngai po chuan aring phal lo ni perin ka hria ka om lo chuan eng tin ma an kho sa thei don silova ani la tar chak lo lam alo ni to si nen ka naw mi pala chung ka ta na tang kai na la nei box si lo ke ngai po chuan chu tianga kal chu ka du ho lo ka lo soi kher kher chu ka in sir thar ma lo ngoi pui ta mai mai la thazok tur ti te chu ka ngai tu le nun hoa jing khwa lo wara chote kan ei lai mek chuan ka pi bok chuan boi ni zana I thil soi kha I thi tak tak ni tin min zot ta hlol maya soi ngai na hrelo chuan ka pi ka ti mai mai ni kha tin ka chang ta ringota ani chuan eng po ni se
pathianin arong bol tura du chen ni chuan pathian o chiang zo ka hriat tum ro tin min hrila office lam panin ka liam santa kong tluan chuan ka thapa kanin chung khur ka ngai tua heti ve mai kan ni laya ka pi le ka naw nei chunte kalsana ramdanga om chu ka zuam hlol lawani tin ka zak bok mi min ngai dan tur le min soi dan tur ngota wang ta chuan kal chu ka hre me mani office ka thlen chuan ka thona NGO board member pa bokha alo thukur maya karil ru hrian ni om tak mai hian min lo en zui vong vonga ani chuan mami iril ru wa ha mel ve min lo rati zuya ha lo ve tin ka chang ve maya thingpui te ina ka thut khomun nu chuan chu upa chuan in zinga tang hian in pethei pathian o hriat hi inom miel lo mo le tin fiam thu ti tak deuina ron soi le a karil ru hi khur zoi zoi ni per hian ka hria bathroom ka vatlan luta ka tap fak ringota karil ru tak tak ka soi chuak ngam si lo an ti na bula chung ka thu ve renga nilengin karil ru chu tu ma bula ka soi chuak ngam talawani ni te chu in herliama in lampan chuan kan hole ta in ka thlen chuan ril ru nuam thei lo ril ru in thiam lo na lian tak nei chung chuan ei rong te chu ka bol pa renga ka pi po veng thenoma leng chu aron ho ve le chi apoka ti dun pa chuan ei rong chu kan bol chun som ta zela ka pi po chuan engma soi chun som ta mi alawa ka ril ru tak chuan soi chuak to lo ram se ka ti khop mai zanria te kan ei khama in chung chet velte kan ti zo fel vek nu chuan ka pi bok chuan boi engei ril ru a pathian in thu sei te nei min tilea ke chuan ka pi nei lowe ka kal lowang ti hian lim deuin yom zo kangu kan en kol ve thei lai che hian thei top chuin kan en kol ve se lang che chu ka du ni ka tia ka pi chuan min ngai tu reng su pathian rong i bolna dal tu te hi ka lo niang ti ka hlau berania pathian lamin nai ve theinan zantin in tan ka tong trai ji thina pathian in a chan na min pedon ani hi ka lo ti sin ati tamaya ka ngoi renga karil ru chu hre om tak zetani zana lo nia angai te bok chuan biak in lampanin kan pi tu chuan kan kal leta kan han tong trai zo chu mak tak mai hian zandang zong po local ve ngai mi alo kan veng mi lim nu pakhat hi chumi zan chuan biak ina tong trai na nei tur hian a local ve thlat maya kan han tong trai zo chu biak in kot kan pel fel chi atia min ron ko le in pathian in inena thu soi du nei ila ho theilo min ron ti tamaya chumi lim nu kan ti mai chuan pathian in aram zo nan arong bol turina du che i haider san theilo min tirngota kamit tu hi aluang zoi zoi maya kapi nen kanin kuwa kan trapa kan tong trai le a chumi zan chuan hlimna le hlimlo na hian min zem zan khuani per hian ka in hria atu ka lo nia nalam kal tur pok chuan ka chuak le a ke ka kal lai chuan ka thona NGO board member pakhat ka ti nen khan konga hian ka in muta hlol maya ani chuan mami ti hian min ko zel mai to a min ron pan phei pa chuan mami pathian tri mi tak ini ti ka lo hria cha mania ka ron soi missionary tur ma moni zia ka ron soi kha ila hriain ka ringa in pe thei mai loim ni tin min zota ka ngoi vungvunga kan kal phei tun pa chuan karil ruwa pathian in thua soite ka hril phei mal mala ma se chutiang turem chuan rin na lama te kala chak lo zia te pa ka kapi le kanaw nen chia om kan nia anni pani hi kalsan thei ka ni lo zia te kan chung ko tan chuan kei ma hi anin ngana om chun ka ni thu te le ko rana te ka active lo zia te thil sual tam tak pathian du lo zonga ka om sat to zia te chu ka hril phei mal boka hetianga arong bol tur chuan ke aya mi thale chung ko khosak pa ngai zok kan ko ran ke tri pising apon tam thu te chu ka hril boka ma se ni chuan khovela hian pathianin mi tha ringot te mi fel ringot te ko rana in mang ringot le ni na sang zok nei ringot te hi a ko thin lo thu le a man thin lo thu te khovel thila po mi te mu sit ron le mi te po in enga man ngai lo le khovel thil mu sit om zok te a than fo thin thu chu min thil ve mal boka karil ru te chuan ka kalangai ni hi tin kai ngai tua ma se mi te an hrianga min nuyang ke tri pilam le thenom khoveng te nan hrianga kan ni na le kan din hun min thra chiang sia tin karil ruwa sualin na satakin min beileta ti chuan o po chi asi lo chuan kong tluan chuan kan kal duna ti pa chuan office chu kan thleng phaya devotion chu kan mang le a kan thona lama kan pi ber hian tong trai tur le sharing nei tur hian min som ringot maya a malama in bu sai lo na le in thri lo na po om mi lo chu makkat em maya kan hir hre to sia ti chuan
ka huai sen na zong nen chuan ka ting chuaka ka ril ruwa om mek tele pathian min pol na chu ka sei chuak taringot maya devotion kan zo chuan thopui te ho chuan missionary kal tu tri thian min treat vek ni ber hian ka ria ka thopui te ho chuan min soi zui pui chara pathian rong bola that thu le khovel thila be sei tur om lo ziate thil rang mang chuan min tum ni om tak hian thu tha tin reng ta chu min soi pui zuya kei po chuan chu ta tang chuan tum ve tak na ka nei ni ber hian tun hu hian ka in thachin tlai lam lo nia dam lo le nat lo na nei mi lo ka pi chu a chau thut thu le hospital hial pan pui ngai thu chu kanal chuan phone hian minon thil ringot maya ka thil hai hle ni arang theyang berin office tang chuan ko ho phei nga la hospital lam chu ka pana ka pi chu stroke lo nia tak sa che chon thei lo le eng mar khelo chuan alo om chunin a toy zong in chu mi zan dar som pakhat le minute som ni panga vela chuan min kalsan taringot maya karil runat zia le shom ka ti zia kha tun thleng hian kala soi chuak thiam lo ka bing mup maya ni khang lai bo ruak vela ka om dan kha eng mak hrelo min lo boi pui lai la ya ka har chu me chuan kan in khat hian wei me hi an lo thu khom thupa lan lo play an lo thu ngoi rengani atu ka chuan ka pi ka ta na ka in nga na perle ka thian ni bok kong engkima min support tu ka pa le ka nu ai o tu ka tan chuan ka engkima ka engkim hi ani ber mai nat lok na po om mi lawa ka thaliam ni lo thleng tur chu tor thiam har sa ka vanti tak em aruang kan zal zan chuan om ngai na reng hi ka hrelo ni ber mai in chunga chuan ko om hle thei lawa a changin ka thapa chu tiang reng chuan zan khuwa hi ka mang ral ni ber mai khovela hian thak hlel tur le in nga na tur ka nei lo zia ka chiang thar em ema kumruk mi ka nei lain ka nu le panin thena ka pa mangai na le en kol na dong mi alvin ka sei liana pa hlut na le pa mo phut na hi ka thiam phalo thi si lovin pa nei lovin kan sei liana chuta engkim maya min en kol sei liana kan ma mo tin reng rual kan pol ve lo hlau em ema kan ta na chuna zana thok thin kan nu min mangai tu chuan mual min liam san le a chang hi chuan ring nun hi a fair hlol lo ka ti ve thin mi chung ku hlim taka anom khom ka mu ta hian ka ot ve thei lu tu khi ka trap ringot zel ka pi thazar moya lim takin kanom veng chu ka ti lai mekin nat lok na em po nei lovin hun lo taka chatuana in then len to turin lak bo sak kan ni le zel hi ka thiam thei lo ni chu tianga pai vai tak le sheom ti reng renga thing nun ka man lai chuan ka pi dam laia zantin deuh tho ka ta na atong tai thin na ngei mai awang chuan pathian in ka thin lunga thuram soita khovela hian sheom tam tak om ma se ama nge in ke in khovel ka ngam ta ti kha he khovela limna le lomna mixing in kan lo zon ve char thin chu isua krista hian afam kim vek ni ber hian ka thara khovel thila in nga na le be sei na reng nei to lo maila chatuana tan ka hne na om reng tur ka ta na in nga na le be sei na nung reng ni tur ama isua krista nge mai chu chatuana a hnung zui turin om ni turin he khovel reom na le turna te chu nom hne nga in a rong chau bol turin a man thei ni turin ka in pumpek ve ta top mai ani khovela hian van duai big riau te chan che big riau ni te hian ka in refo thin ma se chung zong chu pathiana cholna ka mu nu hian lakian saklak chu kani haulo ma se cholna min lo pereng thin lo ni isua tel lo ka chuan ka phur kha avan rit thin em ma se tuna ama ka nei china hi chuan engkim mai hi ama nen halo ni to wangin van duaina po hi ka tan chuan mal somna ni ka ti lo thei lo ni ti chuan ka pi min tong tlai sakna wangin missionary ni tur chuan ka tam chung hun chu ka vuiliam ve ta ni khovela ka om chan hi ama ne na leng du na arong chau bol tur ka lo ni je hi ni tinin hriat tir nonin ka om le thin har sati tak chungin lim taka kan nu fasa kan om na in chu ka chuasana ka naw ka nu tan nei chun khovela ka hmangai om chun han vai liam chu har sa hi ka te tak zet ma se engkim nei tu le atira tanga kan kong zo zong min hriat puya min en kol tu pathian ku ta ka ta ani na lo om puyanga engkim lo rel fel vek mayang tin lim takin kan na thon mun tur chu ka pan thei ta ni engkim bul le top chu pathian ni sela he chanchin lo ngai tu zong ta hian pathiana in hatin ama chau hi i belangu limna tluan thling chu ama chau hi ani ti hlarangin eng anga har sanna lian le turna ruam po ni se ama bel tlat tu ta hring nuna pathian hena tok te in ro rel thina ni ti hlarangin nakina kan chatuan hun kan thlen ma lo zong aseng khom nai thok zelangu ngai thatu zong te
lalpana tharin mal som vek cheu ro se ole tu na tan chun khati song kha lo ni le ta ngai thatu ten ngai no min ti ngai ka be se ya in lok pui ngai pok a be se boke thu tha tak tak min thon thina wangin in chunga lom phu ka so ya min thon du te pon in thlung mi lowin min thon zel ro a tul dana zirin kan ti chuak zel don nia in zawain hun man nuam vek ule